huanah kan kal ania. Hei ka huan ania. Aw eng eng nge chin a ka pi? Aw la khawih thei a. Aw hei. Umm. Aw e Pi Maria i nia ni hi. Hei huan tha deuh mai lo nei a ah hlawhfa te hmuh mai loh avangin hei a a hmun te in lo hnim deuh hlek a. Pui thei hi maw a thlum em em a. Aw. I Aizawl ah te pawh an pe chhuak chur chur a ni. Aw. A hlawm hlawm in a chip chip in an rawn la a. Aw. Tian hlakui thei atang hianin nuai 16 ka hmu tawh a ni. Ehe hei aw va lawm awm ve. Heti lai hi ka tham. Umm. Aw thlam nuam tak a lo nei bawk a ih amah chu hei an lo aw a thlam chhung hi mi hmuh tir tum a mahse ih an lo kalh tlat avangin kan lut thei ta lo a a pawi khawp mai. Aw e hei ram nuam tak mai a lo nei a ram zau tak mai a lo nei bawk a hei Pi Maria hi kun hnathawk hlawhtling taima em em mai nia aw hei lai kawl thei kung aw kawl thei kung khatah hian nuaih Engzat vel mai hmuh? Nuai riat. Nuai riat vel lai hmu tawh a ni chu. Chuan helai la khuih thei kan hmuh chinah hian engzat vel nge i hmuh thei ang? E la khuih thei ah hi chuan e nuai 60 kan hmu chhuak tawh a nih chu. Aw a ni chuan helai zawng tah kung hei a chawr a la no ang reng viau a tah hian I pawisa hian i hmuh tawng aw khalai zawngṭah kung kha aw aw e pi Maria hi aw aw khatah khan engzah nge i hmuh tawng. Hetah hi chuanin Singa vel kan hmu tawh. Singa vel maw? Aw, tun tum chu nuai a tling lo hlauh a. Aw, nuai tling lo. Nuai eh Singa vel helai. Hei bak a kut hnathawk tu hlawhtling. Aw, helai hian ih helai theihai ah hian ih Singa vel a hmu tawh a ni. A rah a hralh chhuak tawh a ni. A ropui khawp mai. Chuan a ram hi khan en anga hei helai hi Thenzawl ram a ni a chuan thlang tha deuh mai an lo nei bawk a hei ah amah chu hei hi a ni a Pi Maria i aw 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 an thur kung aw lakher an thur an ta kha kha tah khan ih a kung khatah hian ih a rah hi engzat vel nge awm. E tam lutuk hei ih sawmzuk atanga sawmsarih dawr te a rah hi awm thin a ni. Aw a rah khat hi engzat in nge hralh thin? Ih rah khat hi maw? Aw. Vai ho khuan an duh lutuk a e. Aw. Ih thil tih sak nan te in hmang a maw a to khawp mai. Vai bulah chuan rah khat hi chenga ten kan zuar a nih chu. Aw ka lawm awm aw. Aw he hei rah tam tak a chhuah thin hemi kawng hian. Thei te pawh tunah pawh khit tilai khian rah awm teuh a. Aw ngati nge i hnathawk hi i hmu lo nge a hnim riau mai enge a chhan leng. A hei tunlai chu kan han chawl ve deuh thin a. Aw. I thla tangin sam fai tu. Aw. Ka va kal tir anga maw ka sam fai tir dawn a fai vek mai ang nakinah chuan. Aw a fai vel leh kan kan lo ti lang leh dawn nia. Aw a fai hunah kan ti lang leh dawn nia. Aw. Hei la khuih thei rai hi rawn ti lang lawk rawh le. Aw. Ka la khuih thei rai he tilai mi hi hei khu. Aw e hei rah te reuh te lo A thlum dan chu e thlum tak a ni ringawt. Aw. Khi lai pawh hian a awm bawk a hemi rah te deuh te ah hian ih cheng zaman a ni hemi hi. Tunah pawh hei pawh hi leiah min dil sup sup tawh. An dil tawh se maw? Aw. Ani chu a la hran mai mai chin lo te rawh. Tlem in han lian law law se la man man zawkin. Aw. Mau mau ra tang khian eng emaw. Aw. Mau ra tang khian i Sum i la hnem tawh em? Eh, ka la ka la lut hnem tawh lutuk hi. Aw, chuan tumbu khilai tumbu atang te hian engzah nge i hmuh tawh? Tumbu hi chu khitah te pawh tam mai a maw? Eh, tumbu atang hi chuanin e nuaih kan la lut tawh. Aw, nuaih lai i hmu tawh a mi tumbu atang hian. Chhak lampang khi maw tumbu hmun a nia. Aw e, khi tumbu hmun a nia. Pi Maria hi a entawn tlak khawp mai. I han en ila tumbu hlir a ni helai hi. Chuan la khuih thei a ni bawk a, a fakawm em em a ni. Pi Maria kan han kawm thei hi kan lawm em em a. I helai hi hnathawk te i hmuh hunah i kan rawn kawm tha leh dawn chu a nia aw. E awle awle. Aw hei chuan chuan hnathawktu an hmuh mai loh avangin i an chaw rih a. E kan hmuh hunah te chuan la khuih thei te pawh lo hmin tawng a. Aw lo hmin. A chipin in hawn dawn nia. Aw awle a chipin i present dawn mi. Aw a chipin ka lo present dawn. A va lawmawm dawn em aw Pi Maria hi a thinlung hi a van tha em. A rilru hi tha a ni. Awle tuna kan inkawmna atan chuan duh tawk rih phawt ila hei a hmun han samfai hunah kan rawn kawm tha leh dawn che ni aw. Awle. Aw hun min pek avangin kan lawm e. Kei pawh ka lawm e.